guys. Tôi nào bởi tê ăn cho lâu ấy đó nè. Trong trà đó guys. nè. Hi guys sẽ tiếp Trả lại đây. All past it till the time we pay back and call me. You want to me pay out. You get the phone again. Vậy rồi lẽ. Vậy tê cho ấy thôi hi. Tục ina choan. Smiley nha. Cheng cô lên nha. Ăn chăm bày choan salad kem choan. Dal lệ. Vox oil kem. Cho mà nè. Tôi nè. Cho ấy ăn. Nấu băng cho ấy đủ lâu hao khan. Vậy tê ăn hiền cho ấy tầmตัวấy rồi lẽ vậy tê đấy. Vậy tê chú cho ấy trả gần đua thân nha. Nếp nói gần bề về là vợ rin rin hi. Chuan bar mathil ang chi nghe expiry date lo ang chi te ang kha kan pe ve ngai lawa mi pon du sakin lo pe ma se ti lo sham kan du china ni ama po hian a she ve to ai vak lawa cho hi ai tha a theilam pang hi tun lai chu ai tam ve de boka ama cho na ngai na vak lawa tu na chang ka ai lui tir ta dewa tan cho hi a huna thap kan pe a ai du em mai ni no pang chu ti thia man ngai an ei du zong turin fak thiam ten ngai a experience ka nei ve to na chanin no pang hi ei na hian du sak vak lo tur ka tia abi takin nep noi lama hian chuan chon ei tha a ke mani no pangan tlei chuan nu le pa nu te po kan enge kan ol pha ve deu ni an chak tha an shi sel boka thiam bai te ikutin tlemina seile to deu ni khana kina kan tanang kan choi hi tui thei em mai ni ke ni chu no pang lo en in om chuan aurin rina ang hian ei puk tur tam deuh deuh in cho ei tur wai te ei vak lo tur rina cho ei kalo ti lang chu kan chan tha ten cho ei khom ni kha the ni fa pa hi cho hi ei cha thei an ti china tha en ta chu wan chan no pang hau en lo en tan karon da ve ni tian in lo en ti ranga cho tam deuh ei turin tanga over oma an ei tur hi du le over te pon om ani po hi akham lo china mase keini ai de po yan ei tam china ni mase pumpui chakna le calcium hi ka pe a tuna po hian an ei theilai chuan ei tir tur cho hi chu lo dai vak kha poi ve theya boite pe chu a real zai to ani a te line tharia ta ni line chu wang chuanin a chang chuan kan khap le dewa amaro chu chon na hi chu adu to khyang ke ei tir mai chin boite salad kha e lo ve na kha tikhan an cham bai the shi sela ei tur nakina en lau kha cheng kol kha ka en lau sakang che ka kher sang che chuna thil enge chang le thingpui te kan pe a kan e ang hi ei ve maya ashan pa in no pang ani wangin an du hi ke chuan ka pe ve lawa chung kwa in chung te na kan e ang hi an ei ve tur ni ke tia chu wan chan ei chu khau takin ke ma hianin ka kalpuya chu wan chuanin ani hi chu ei theilo le ei du vak lo mi ina len pona hei chu ka e ngai lo chu tu ka du lo an ti ang tur khan cham he ka tum lo shim ani chu wang chuanin changban po kan ei chuan changban kan te po chhuna pakhata eya thingpui nen ti khan a par vak lo pon tlaya chu ei nem tur kan tia ti khan kha chhuna thilan ei nem vak lo chuan tlaya chon ei tha tang khan
nu le patam tak pon lo apply ve chin te o enge an te reng no pang hi an ril tram to pa chon ei du mai ni kan khem lung oi tum na lama hian thil thalo lo kan pe thina an ta na thatur si lo tak sa ta na thatur ni si lo ang ni muya chot le ma kai shulok lo bete dan shulok lo cái ni chu cho kan ei par to chan an hlim em mai ni ti hian kan venga hian chan kom tur hin wang em a kan om na hi fala kan chen om son no pang pani mei cha pani oma ai kom ve dat ta le man ni khan hei ui te kan le saka pani ngot a chan te tur na ma se kanau te ti ta he an hlim ma an rive na sa thina ni mà sẽ tuần la hi bởi thế hi ngầu đủ hết ta cần picnic cái trăng khan hay aron hàng lệ với cả mà sẽ sunscreen làm mang thấu ra rồi bởi thế ngay tiếng em mình lệ thu hết ta mà rồi cho aron ngầu lệ don cho tê chăng à chọn sunscreen tên nói chăng à tùy hi cho ấy lại interior cái đủ lâu mà rồi cho ngay tiếng em mình khu athil ei khu a dry lampang hi timelai oil lampang chom te hin du ve thin ta tang a hian tui hi lo hal du khopa hi chu a in ti sen lo ni a chang chon hei dal tui te kan siam ta ve in chu kan siam ni alawa no pang tan chon ei dal tui te hi tha dal tui te ka pe thina dal chum top mo chi tel lo ang chi a hang top ang khan tang te kha intir ula tui ai chuan a tha zo ka anh chồng khẽ rồi bete chan entinan cho chi te cho nen te han lum sak ulamo khatang te kha chang chuan an mamo ve an taksa pon an ei du nan engtin mani hei milem ang deuh te han siam ve ula snowman ang deuh te an tang ka siama khanin an 18 ka pe chin ani cho nhiềuตัวนะnghe ít đồ này đâu nè qua này kha salad khay le rồi bete chọn chọc mẹ kha ta khan chọc mẹ khan in ti kwar tum rồi cho kha cho atam to ma nem tlat ít đồ kha ấy rồi kapal rồi chọn chèn coi kha cái nào có còn khéo mình cho video hi cái man ka keng sa tanda photanga chuan karon kher sang che bye guys tera Bye guys.